ole ni zan khan man zana pen thom tele thlama thilmak tak katon na hmuna khan ka chu kal le ni a video hi a then kalo da ni thlam om na lam pan lenga thang tre pani thlam om na lam le kong ka ro chau char chara engma thom dang lam ka thalem lova chuan thlam om na pan ne ka man zana ka kal na kha kal le chin don ani helai thlam hi ni a man zana ka kal na kha ni a lai thlam hi man zan khan thil dang lam tia soi tu thleng ve dewa ro chu ka chu clear tu te ngai dan ni sela lit le chinanga kai bora hin pil zuk ka oman ti na kha ni a kai bor takhi thulo ka na ka me ka thunga thom ngai chang lo ka thlam chunga chun in chunga chun lai chu eng ve khop mai chal hren chu heti lai hmuna hian om min omem heti lai hmuna hian om in om ani chuan thom han siam te u man zana karon kala thom lo nei tu te kha in lo om ani chuan thom han siam le te u heti lai hmuna hian om in om ani chuan thom han siam te u man zana kalo kala thom siam tu te kha thlam chunga bur ti tla tu te kha in lo om ani chuan thom han siam le te u a re khop mai thom ngai chang pa kan soi le du chu story te kan no chiar chho ve don ani a story chiar te min no view saka min no ngai thlak sak zel tu chawin kan som le du chawa
tin ko sen ting po hi rem chan dan angin kan ti chho zel donga ve ro chu soi to ong khan mun sana kal ala har sa deuh leka chu wang chung ko sen ting hi ri khu takin upload tur hi a om thei thin lawa tin kala piangin kan tong lem lawa thil dang lama thleng lem lawa chu sia thiam kan dua kan soi ani tuna hian dar som pahnih le chan ve pel leh tua motor te pawh tlan ala awm ani chu khi lamah khi motor an tlan a awm a chan re hi motor hi an tlan ve fawk ani tlai hi ngai chang wang nga tuan lamah chhawk leh chin lokang rain chu ron che dawn lo ang khawp mai thawm reh vek khi motor an tlan te pawh lo awm ani ole Thlam ah khan ka awm char char a engmah thil dang lam a awm lo wangin hei ka haw chho leh mek a khi lai deuh khian bike ka dah a helai kawng vel hi an sawi thin awangin ke a han kal kual a camera an lak kual ka duh wangin an kal ani a engmah thil dang lam a awm lo wangin meti aw pawh hi a tlem a zawng chauh ka rawn dah chhuak hrim hrim tur ah ngai la no hmuh duh ve hmuh duh ve te no awm thin awangin engmah thil dang lam thleng lem lo hi chu an upload hi a hreh deuh thin a a seng a rawn dah hrim hrim tur ah ngai la video te kan en let leh nga